ZOTHANKIMI ti kan ngai thado na nga hei hi Maria Chawngthu ziakania ngai nom tak mai turania uluk debinin lo ngai thlale donia chapter 1 chu inzau tak maya chuan nuam ti takin nula le tlangwal te chu anlamin nuam an ti nge mai music in a zirboka anin the chilna sakhop mai ke chuan chu tianga lam lampu ka ngai to lo kanau chu kale lek kangwa pa chuan ka thlit bel zewa in chung lama chuan hoi thoveng tu chuan step lam chu panin ka chawa kongkhar ka hong chu a eng china chuan meichia tlon tlai thaset mai asam adar chenvel ngil tha em mai apian le pumrua in khai thizar mai chu malle khohar mel tak chuan a loadinga hai wila kania engei ti a ivan khong har mel ve ti pa chuan mu chan tum chuan kamel hnai deuh sheta chutia hai ZOTHANKIMI kania khohar na te hi chu ka thian le keima a betalom kalauti sepa kan enchiang le dewa mi pasang thatak mel pa shak mai sambuk ti dona ain me tok le kabuk apian la chu mi pa ka mu to a chuan pa ka ti pol takani aloading reng chu ni in will kalauti boy chem mania omte hi ilo du zok lo mo ka ti le a zeb lo chuan a otham chek te chuan min hip ne ria wa ne yani ZOTHANKIMI hi kimi ti in kan lam tong kimi ti boy love mania om chang ti taka kalokal son le de zela nang mal tak le kho har tak hiani om ve thinem ti ya ka zo chuan chan har sa ti nge angoi wang wang mai anuwa chuan a o chu ron thian khara khwar ngoi ngoi chang te chu om ve thine ma se khwanu ro rel ani angin kan pom thia mangai mai chawani thili kan du angte hian athleng vek thei si lawa lom le ani lom ni ania lom kan ni chara te hian kan thu launa samai sia ma se katile sep enge ma se I soilo zo kang ho in hoi lama chuan chuk veila ti pa chuan kalmai chu katuma kabana min lo wan tu lam chu ka mel leya karisu engting e ka sha zo mangche phone number te in pe ila ati le chuan ke chuan sha zom tlak ka ni lo katile mai ka chong kam bung le nel om lo za thisim ka tum ve chin ma se mania om mi betam lo ka ni wang hian aniang ka chong kam hi hodu om se min ho thei ngot in karing min thla vele maya in noi lam chu kan pan leya chuta an lo lam ning deuh ta nyang thoma zoi to khop mai kel khata an lo in kis ngonga hlom hiana hon chu ka du to tak zet khonge erik po hi om te shep ni ari vai chuan a chak lo khopang le ti pa chuan kabula chair lo ama chuan ka chuwa chutia ka chu chu ka dara min lo khoi tu wang chuan ka phuzok chuta ka nu te a lo cham nga la ni kha ka che chota sha hau chu an lo hoi chap mai thinrim mai sen vek chuan tungei ni engwanga min khoi ngei ni ti pa chuan ka beng chhuaya aron dak chuak le chu ka sama chuan min lo cham ani chu na ka ti wang chuan ka chen ner saka thanga ro ti le richor a ron oma ke chu ka ni lo phot kan meng chu min cham tu chu chwa ta lo mu der mai chuta a o chenga thinrim nan na satak nei ang mai hian opa le thum che em ring mya silo ma se o tang chuan hlom to ka ni ti sha tak chuan ka zo na chemin chang ro ila du le em engwanga he mei chai khoi ngei ni ikut mor pon tok to suang che ati shoka will katisep a jacket hak lai chu phelin min tuam nan chuan manga local ro ti pa cha min kai shanga pon kan thlen chuan kalomi o will om lo la chuan kati chuan tunge he muna hian shwai che ati supa ke chuan erikania abianu nen khoye molaya an kalanyang kalauti ve mai avane ve mani chante poni se heng mi duk dak lo zinga hian nang mei che om nem takhi akal san tur che ni lawasin eng mi pange ni sheple ne plutuk atile sup tinge athin rim cham le enge kania tiang taka mi pakhatina min khoya wanga athin rim em chan hi ka sha tangai emo min shingai poni silo kathawanga hawanga ni chuan karin aina fel ze kang tiang mi pa hi an lo la om ngai ni don hi
tia ka ngai to lai chuan mo aron ti wang chuan ka mel deuh ha mai ka zo na chi kha ishelawani mel ka thlang che o min ti le chuan Eric kha min lo zunga nge ka ti le a roi chunga meicha ompui ani chuan a hre chang to lawang che ati chuan ani om take ti pa chuan ole min thla mai ro ka ti le ma se ka om na le ka ni na ka din huna shat ero ka hlaw le tho bok sia akar kong khar chu hongin lu jo le ati zomzat ka lu nu chuan ron chulut vele in kan tlan chuak ta a kong laka chuan kanin belo ma se akara ahlap le ya wang chuan ka ngai to anarama chuan ka lo cheng deng deng dizzy chicksin loving arms kaladu berani boka atopa chuan tile la ka ti chuan nui sok chungina play vele mai voi thum lai kan ngai thlak nu chuan ka omna chu kan thlenga motora changa chukin bai o kalom lu tuke ti pa chuan kalmai katuma lo chuakin nakina kanin byak zom zel theinan I contact number min shil vela atia okay ti pa chuan ka phone phor ka tum chu ka chwa don khan ka la reng reng lo ti ka shi chuak o ka king chuak me lo mai nakin harem chang hala om mayang ti pa chuan ka kala ole mel chate min ti pa chuan ku ta lo vai deuh lau lawa thom dim tak chuan in chunga chuan ka lut chem chem ka pi te chun har ka hlau tak zet Eric lo ho venga si lo wang chuan ka hlau tak zet ani mong changa kal chung chuan ka room chu ka thleng shama ka thowa in ka sha ka in ti fainu chuan ka muwa ka bula photo chu en zawin ka ngai tak zet che u ka mangai te u anu hian na mangai chewa in tan thei to pa cho anga in bula in kyanga nge ka lo let le don ani ti chuan ka phun sep sepa ka bianga mitui lo luanga zantin hetianga cha hi ngaya ka nei zo to ni hi ka tuk vera thla eng lo lu chu en chung chuan ka nun hlui te chui kirin ka hun ton rap thak tak le nun rong em mai chu ka ngai to akira tinge khwanu hian tiang turamin lo duan le katan hian lima phal ve lawem ni yang lim hi ka phul lawem ni ka shing nun kong hi achuk chau ema in pal no katluk chang la kanga chuta ka fati kya nga po om theilawin min chen shang chu ni sia ka mit tuitla min shat pui turin thla hi ka mit tuitling khom ang mayania ka thinlung hliam na min shat pui tur in chekhi asyama nyang tia ka ngai to na ka kom chu ka lo mu hi la nyang chu kabula khu khara wang chuan ka har zoka kabula chuan Eric chu lo ding reng hey tinge ni jang ka min ho san ati chuan ibial nu nen kan in bode sia boina ka to ka uila ka min ho pui tamai ni kha ka lo tim maya wow chan thari char ve ta mo ati chuan I khoi lu tukte po azia ve de wang chu alom om hle chu ti pa chuan ka room chu chwa sana ke po chu thau chwakin ka inti fai nu chuan e rong bol tu chuan ka chuk thla vele ngala e rong ka bol zo chuan cho kan eya ni lenga ina om chu ni mai inte ka ti fela ka ti fel nu chuan engma ti tur om to chwang lo ti pa chuan ka phone a zai ngai thla ar chung chuan ka muwa ma ni chuwa ko ma wang hian ka khwai har zwal em ani mu chung chuan thilkal to nu chui kirin kan panen kanin nei lai te atira chuan kan lim ve zate ma se hu na liama ngai zonga nei chawa ka she thiam zel achan chu ka fa te pa niya fa hi panni kan nei to she thiam zel ma ila mishing ri ru hian top chin alo nei theilo nyange ato pa chuan sona thla ka wang chuan kanin chen ta nge ni kha khata chang khan kanun hi atop tak zetani ka fa ti ka kalsan don niya an melte nu thalel ngoi ngoya anom te chu ka ngai to leta chung ril hi ana em mai ni chu ta tang chuan kho har na te ma ni ya om nuam ti na te chu lo lian chau zelin mi byak mai te ka har sata ma se ka fatima khwanga in aizola mi ina omna oma in lo turin ka chukta ni kha ka omna te hi an filin an zau emema an fanu ang che hian min en ve wangin nuam ka ti in ka tlang nel ve khop mai chutia thil ka ngai to lai chuan doorbell lo ria kongka ka wa hong chu uila lo ding reng ani chu phok deuh sha hian kamela
tikha min en reng don nge leng lu turin min som don ati chunui chung chuan lo leng ro ka ti ya ron lu chuan sitting room lama phein kanin koma kimi engber ngei ni he in chunga hian ka zot top cha nom lo chu ka ti viawania anom pui ve mai chau ka ni e itan chang kaina nei lo e mai thingpui kalum sakang che o tia ka thau tur chu ka bana chuan min lo chel ngala kimi engkim chang tak le tlang takin min shiro pui theina che ka nei mai theiania kan ti le shama he mei chai ni zana om dan te engkim ka ngai to hian diklo na nei ti ka shani anuna thil in phum te hi highland ka chak tak setani kimi uilian engeshat le ni zana khan kanin she chop cha ni sia ka pheya thingpui chu kan ina min zo le chu ka hlau tak setani ma se kanun tot lutuk le thim em mai hi chu in pai chwa na tur ka du ve tak zetani ma se kanin sha na la rei si lawa chu tim maya han shil po chu nuam ka ti bik chuang lo will zo tori lo mai la cha acha mayang a min lan nel lawa hanin komtlang nel photila kala shive ma na ri ru chuan sha ta chak et to thausia kan ngoi tak reng nuwa chuan ka wa ho pe ve nge chedewin lawin en kolla e chuan chu lawa iri ru te khaseng vak lo la I phone number ka nei to thawa zana kalau tek sangche irem ti chuan o ti pa chuan an kong kalam chu kapana ani photle ole min lo tek don nya ti pa chuan ka kut chuan ka vailiama apa in mel chatak zet mizo mi pa a chuan lian le mel chapol takaniang a mel pa takle amit meng zo om kara nel om deuh si te chuan nula chu chai boy ve khopang chuan engtin nge ka number nei the afan mak em rikya na lo pe ni theyang em zo na hlir chuan ka khata will kong tlan chuan kimi mel le lim lui tuma om dan siam rem ngyal tum chungpo anat na in phum ro ero kha chu athup zo thei don lawani kha ti chuan ke ma chuan ka phuna kimi tlaya chuan kapi le puten lo hoa rekero lo la ho velo ani hi chu mi pa ngang hi nia apeng koile nyang chu abial nu hi achelawin anin me tak zetani rongti ka bol zo nu chuan kan ei zom ve maya vein chuna in leng ka nei chu in thiam cha lo chuan ka soya kapi chu lo phur khop mai nya mersha chate hi nei tur in la no panga pasale ro thlang thiam to la mi ti chuan kalo nui deuh chuwa an fanu ang tak tak hian min ena min hawin min fuina sakhop mai an ni hi tong lawila tiang din mun hi ka thlen ka in ring to lo tapani ni kha chu bazar turin ka chhuaka eric chuang ka lo shai don che mi ti chuan ngai lo ka ti vele maya abial nu linda hi felvyang ma se thingna omve thei tlatani chutia ka mamo te ka leizo chuan in lam chu ka pan ve maya in ka thlen chuan ka thil leite porin ka hakwal vel china ka fate thil thon tur ka lei sakte chu porin an hak huna an lim dan tur te chu kamit thla a ka ngai tak zetani kamit tui chu lo nam le cham chama ka cha chuak tak zetani ma se chap lo tur chuan ka in hum ru na sakhop mai ka thokanga nakina kan nu fa la lim na turani hi ti chung chuan ka in nema tlaya chuan linda chu kan ina cholo e ve don awang chuan e rong ka bol ma a ka buai tak zetani chutia ka buai lai chuan doorbell lo ria ka wa hon chuan linda eric will an loading chamani chu phok zeta en heupa chuan hey vo in tai mi khwal tur te o kimi min lo ti chuan mersha sani ma se will tel ve chuan min ti phu zok mai e rong ka bol lai chuan lindai chuan min lo pui siam siama kan bol fel nu chuan eric kanu le pa po lo ho ve in kan ei ve ngala rin ai chuan kan limpian will le eric an chong duwa kan nui le dar zel chu ena te kan ti fel chuan sitting room lama in komin kapi le pu po chu an room an luta chu min nu rei lo te eric le lindai chu an chho ve le a will nen cha chuang kan om nuam chu ka ti cha lo will chu kabula lo tol nain min lo kwa de hluna ka thina phu min hlawa mi min hlau su
ke ei zo lawang che ti chuan achim om tak zet Will Kimi ka mei chadu zong takinia iri ru hi ke she ve du khong hai min shil ro Kimi Will du chi kan ni to lo pasal nei to nu thloi mai kania fa no pangte te ka nei boka engma ka ni lo ti hian mi ina omin ka fati ka chomani hi itan chuan nu la chale felan tam don lu tukani ka ti chuan chu tiangin soisu mangai na hian ramri khama om ngai lo tiam chine mo hausa le rethei hausa le hausa rethei le rethei nu thloyan ni emo mi hi andu wanga tiang hi tong an ni lawa ke chuan tiang zong zong hi ni ma la ka mangai thau che ti chuan chong le dan tur pu ka shelo alo kuna ka khabe chu dam kangin mirong ki sani chu keipon tiang ka soinu poa min lapo mani chuan ti in ka thiam ang tokin ka lo chang veya atho ranga keipo ka pa ngai lo ma se insum kan ngai ti sha in du to kang ka ti chuan in la kyang vele maya zante rei to wang chuan kanin thla liama pon thim la ya chuan ka let tur chu ka bana min lo pot letin min kislea kham akham lo mel tak zet motora lu tur te chu she mel tak zet ani ti chuan in khal chuak veya ka thlir liam wong wong Will chu lo leng jing ve to hlea ma se nuam ka ti theilo achan chu engdang wang ma ni lo alaka hian in chuan na tur ka nei lo em ani ma se ka mangaya chu timaya kaltir chu ka rem ti bik lo engkim huam hian ka kal tlang ve tur ani ma se kan din muna in thlawin anu te hian shani se min du kherangem min du ka ring lo ani ke nu thloya po mi ina oma fa ti chom ve mai mai hi eng mu ma in min mulawanga enga ma min ngai po hi ka ring te cham lo Erika ti chan hau chuan partin buat sa ilea Eric chuan kal ve tur chuan min tilea ma se ka phur lo tak zet enge sha ta min som ve za na chan po hi ka shelo ani ko omanom lo wanga ka kal pe lo thu in ka changa ma se ikal lo chuan keipo ka kal lawanga ti le chuan phur lo zet chuan ka in siama ka thau chuak vele nge nge ya chu ti chuan kanin khal chuak vele ya amun kan thleng chu rin aina thovengin amun chu lo nuam phiana an lama an rui le chan to music po nazira an phei che po zangwa wa to khop mai kil khata chu chung chuan ka lo en vele ya tiang vel hi nuam ka tilaw ma se Ricky afel tak zetani ka kho hara fa tinga ya ka cha hi lau tak zeta chumi lo wang cha min chwa pui ve po ni ma se nun pai thola chwa thoven po hi anwam ve shim shim alom le zana lo reya hon ka chak tak zet pona chuan thlifim dong tur chuan ka chwa ka bana tha chak zeta min lo po na lama chuan ka in hair sop karin lo dewin uila lo dinga ZOTHANKIM engwanga he tiang muna yan kal ve za hi ngei ni min ti chuan chan ngai na vak ka shelo I tiba de nuk chung chuan Eric ka ti rwal chuan chong to su min ti pa chuan min kai phei dor dora chuta thimjing atang chuan tharo ron tiri wang chuan kan dinga kan hoi phei ngal chuta Eric alauding rengani chu angai na ka shelo tak zet ron phei pa in tharo ka ti chu a ron ti le shoka Will chuan min wan ngit sau pa chuan isoi tur omlo kimi ka tania hetiang muna om ai chuan ka du na muna ka shwayang atilea Will chuan nget zeta min dom chung chuan kalui pui min tuma Eric chuan ka ban le lama min lo wan le ngal engein omzia tinge tiang hian in om thil omzia hi ka shemya lawania ka ti chuan Eric chuan kimi hi ka mei chian ti turin achunga thunei na inei lo atile Will chuan katani hi kamangaya akuti lo chelve na chan turi omlo thlaro ati rwal chuan a richot mai ka che chota enge ni ngai rik du tok ro tinge tianga iti ti pa chuan Will chu ka kai thowa ron thau chok pa chuan akam sir thi seng chu shole zewa chuta domman lawin rik chu rivele ngal chhuai mai ka chia ya om ngai na ka sheto law rak vakin du tok ro u khongain du tok ro u ka ti twara om ngai na ka shelo tak zetani Will ku thum rengle zakaw lai chu aban chu thlak thlariai re ya
min lau mel pa chuan min kaya motora chuan min nam lu drok rokin min tlan chwa puya motor glass achanga Eric mel kawa en chuan a thinrim mel tak zetani tinge tianga omchani ke she thiam lau tak zet mase mun thoveng dewa om ka chak tak zetani will mun nuam deuh tu ma om lau na akal ka du min kalpui ro ti pa chuan kamit tui chu ka khap per saka ole kan kal don ya thola ro ka ti pal tak zetani ka tu mani lau ati rwal chuan atok ri engma ka ngai thlak bel du to ri lau ka ha tak zetani ka ti chuan bungutin malam chu panzela omdana chang chuan a hlawin a thlabara khatianga chet la lo tur kha kani mase Eric omdan khan azirbik lo emani ti pa chuan mani le mani in thiam chop chu katuma mase kimi hi an ina omani sia engtin nge ni ta ang ole poilo chuak ma se ka kutani mai ka ngai to vek mayang ka ngai to turani to dona lom a ezon na po ka ngai to sak vek turani mun pakhat thoveng le nuam je thikan thlenga ka chuaka in pakhat hi lo oma ta chuan thu in zan thli phim tho heu heu chu du tok om lo tur khop chuan ka hip veng venga chuta ka konga min lo kwa tu wang chuan kaminga in thiam lo na mit ming ne na will min lo thli reng tu lam chu enin i thiam lo om lo will mi painia iti turani kha engpo ka chunga thlengin min na chuak don po ni se kapom vek poi ka tila silong lama in lo tura kal ka du shim shim alom tikhan in thiam lo na mel khapu to su katana nuam lo ka ham haya angai na ka shat lo wangani kha om ngai na ka shat lo ma se tu na chuan hei ka pa ngai tu e ka ti chuan chik zeta min lo en chung chuan karem ti lo waron tia eng moi rem ti lo ka ti chuan silongai kal chu a no chwa che chuan ka kutinia keima wangania i tho tur i engkim ka ngai to ve kang che atilea angai lo ka lom lu tu ka chungai chatna wang hian ma se keima hian ka din mon hi chu ka swal chuak turani ka chapau wang ni lawin min pui chuan nekin zela imi pui na ka nge na nga i theilo hun po om the chu wang chuan tu na changa keima a ka in ngai to hi ngai ani ka tilea kanom na live chu nuam ka ti in a thoveng tak zetani ngoi reng chuang kan oma thil tam tak ka ngai to leta katun manun te pasal ka nei lai le tun hun thlengin kanun hi van har sabik tak em tinge le khwanu hian tiang tura shing nun hi min lo duan sakni mase mishing ve thau kania malam ka pan na hian chel tak le chak tak ka omangai ani ti chuan mani le mani in fui chung chuan kabianga mitui lo luanga wil chu min lo kwa in atok chap to su iri ru tur ka ngai to hian imi tui tla ka mu hian irin phak bak hian min tina ang tianga re runat mel de ule shi om na tam tak itong me kani ti ilan tir hi chuan katan hian a shi om tak zitani tia zante reita ka wang chuan chungten min ngai to ang ti hlau na nen chuan hon tum chuan ka in bat saya ma se ka thoveng hok ani zan in hian wil chuan ka ku chu aron hum veng veng pa chuan ha dam sham ro Eric po khan thil sha thiam lo wang mai mai ni kha engki ma chale vek mayang pa ngai dewin om tum sham ro o ka shil chadon ya ma se chu min nuwa bora ko om chuan i kal tum na kha theng hin la ke man ka boy pui fe kang che atile sham ani chu he pa hi chu katan hian a thatlo tani ma se ka phulau ke nu thloi re theina le har sana tin reng in a bom reng mishing hi achung ten min pomin min du don chuang lau tia ngai to na ka sen lai mek chuan chung ten an du cheng em ti vela ti khani lo boya nge ngai to su tun kar top lama hian kan ina choi lo ei theyang em ti amin zo le chuan ama en deuh ha chung chuan i a chi lawang ai ni lo ka du lo ti su ka ngam lo ka ti ba nok noka aron nui deuh chu ole lawin ring ro o ka lo shwa yang che atile topa uil achi me lo ka ti chuan rum dewa min lo mel pa chuan kimi min hlawa mi ron tile kalu chu ka lo thing nar nar ai chu tiang lam pon ni lo ka ti le chuan ani lo chuan phun noi to su aron tile supa chan ngai na po ka she to lo
ka ngoi tap mai. Chapter thar kalau dale watang in chu kan thlenga motor atanga kan chuk chuan rang zeta kabana min lo po pa chuan ka hmangai lutuk che chuan inin hawani chuan min shil nge yang che o ati chuan kalau bung ngata chu ta min potnai thutin min kisa mong changa min thla ria ria yin ka hmangai tak zet che atile ka o chu thian kharin ka wai sen na som khomin keipon ka hmangai che ka ti chuak ve thei sham ti chuan kanin mang cha ta ni atlan liam tu chu ka thlir wong wonga ti chuan kanin chu panin kong khar ka pot chu alawin kalmia lo alo la hol awani chiang mai ti pa chuan kaluta ka tho huai ma se kong khara kalu rwal cha chuan tha chak tak main ka bana chuan min lo chela thla chu neila kanin chu thlo khomin chu ta po lung phu cholin katlak top the ka in ring ka phuna satak zatani Eric chu ding runa khoya ngei kal timin zo chuan isha ta ngai lo Eric mol mol lote tinge tiangai om nang chu ka unau pa ang mai nia nga tinge tiang khani oma ka ti chuan in chung lama chuan min nuk chawani dek per ka pai chau nok nok ka in chung kan thlen chuan ka ruma chuan min nam chhu nok engma ishelo nge ishelo der zo atia ka shelo engi sha turom ka tia chuta room dewa min lo mel pa chuan ishelo mo heng zong zong hi ilaka ka ti chung po hian ishe thiam mya lawa mo ati le chuan ka lo meng phok sha tiang ri ru kalaka pusu ke chuan ka unaw pa ang tak takin ke en che a tiang ri ru hian ka kom ngai mya lo che chuan tu ma hi ka mamo lo ka mamo chu ka fa ti en kol le sum tam tak tho chuani mai ka ti ve chota min lo phi le noka ti khan min ti su anania ka ti chuan amma aina sa jok chuan min phi le a ka in su man lo enge shata i enge kani tianga min ti tur hian ikut mor pon min khoi su ti pa chuan a bianga chuan ka beng soka baju ma katlan lut ngala kongka chu lo soi ma se ka che ei lo ka ti pal ki mi lo chuak ro ka hmangai che lo ma ti chuan ka thin hi phudup dupin ka sha reitok tak ko om nu chuan thom ka sha tak lowa chuan wang chak in kong khar chu ka hong riai riai in ka dak dek de ka a om lo ti ka shat nu chuan ka tho huaya ka chuaka thil kalvel dan chu ka she thiam lo tak zetani a boy na nok vek ke ma chau pu a boy na ka nga sa to na ka lain mi pa pani wangya han boy le don tak cham chu ti in ka khuma chuan ka mu thlari ai ria ya ka chau tak zetani tun kar chu ni arei lo ka ti tak zetani a chan po uila te ina cho ka eido na wanga ka hu phur lu tuk wangi po ka she thiam lo ti chuan ka nei ang te chu in belin ka thana ron sale pap zel kan ko ta motori ka sha dwal chuan ka buaya ni ber wheel chuan kong khar chu ron pothongin i man tu em min ti chuan ka lo bude ngata ti chuan kanin zui chuak nak nak ka anin kot kan thlen chuan a pui tak zetani ka zamin ka khuru der derin ka sha an ina chuan kanin zui luta an nu la te ti lo chu midang tu ma ka mulo anuwa chuan nu sang cher lampang lavalai tak chu ani alo chuka min mel dan chu kanel lo sa phot amit menga chuan multe anga kam tu ka ningal derin ka insha ma se ti to ta sa sa ti chuan ka in hum ru lui venga ta dar nga lo rik chuan anu chuan wheel chu ko chawin ke ma chuan ka thuran mai chuta in chung lama tang chuan mei che thin rim na satak tong ri chu arin ve dewa wangin an thu soi shelo maila a oki tang chuan a thin rim ti shat reng wheel chu ron chuk thla in kim poikati ma se enga ma ngai lo la o min ti le ya ke chuan engmo eng chunge nia engma ka shelo kalau ti der ve tlata achan po are ru chu na in a thin rim hle ti po ka sha lo biak cham po ka ngam thlot lo ani ti chuan rei lo te a chuan cho chu kan ei zom vele maya uila pa chu fel reng min bia atlem chuan nuam ka ti ve deu ma se nu ero chuan min belawa min en hek lo enga ma min ngai lo ni berin ka shani nuam lo chu ka ti tak zet cho ka nei kham nu chuan rei lo te kan chumang ve hleka wheel chuan i chung ten an lo ngai to ang che
lo ka ro pheila ti chuan ka thau ve maya ti chuan kanin lam chu kan pan ve a hun le ni te liam ve zela wil nen po kan nget ve zel ma se fa te ngai to ngai nen Eric la chuan ani telin min be chadu lawin chongkam omzanei deuh dewa min ti ban san ngai lo ma se nu le pa chuan enga ma ngai lowa en liam ri tura min ti wang chuan ka ngoi mai riruna deuh chang nei thin ma ila tor dam sham ka tum ve ni ka khongai lo po ni big lo ma se ni nen chuan kan ni thei ka ring lo azia ka she changin ka ta na chadon lo ti po ka she ve reng achan chu meicha du in party ti vela chhuai shat ema kanin koprem thei ka ring ngai lawani zan kha chu tia ka ruma ka omlai chuan ka rum kong khar chu ka kal lawa aron in hong chhuai heti layan erikanu le pa te hi kar khat vel cham turin an zina rang zeta hoi pein erik hi ka kong khara chuan a loading rengani chu ka phuzok mai a hu ve ka rwa surna sa em boka ading fai tluk mai Eric engthil nge ni ta tinge tiangai om ka ti chuan ngoi reng chuan a ding renga chuta thau chuak pa chuan ka pana mi a ang mai in ngoi rengin ala ding ani chu abana wan chung chuan arum lama shwai phei ka tum ngota a theilo na samai kamang ang tak zet tinge tiangai om ka ti chuan min lu tir do ne maron ti ni chu ka lau bok sin en chuan lo lu dro ka ti chuak thei sham ka o tang chuan ka zam ru tak setani aron lu tangoi rengin alu chu ka shuk saka athom noak tur aruma mi la tur kal katum chu ka ban re ka min lo manin kal su aron tile lok Eric engtia om ngei tum me chi om nem jok laka tiangai om mai le ka she thiam lo tak setani ka tia min lo mel kwaw chung chuan ingoi ve mai theyem I theilo pon min besu atile ni chu ka ngei to lutuk chuan in cha lo chu kani ma se I du hun le imamo hun chawa min biak thata biak cha tur ka niem ni ka pe to lo ka chhuak zo ka nge ti pa ka kal chu min lo pot dingin khonga in tiang chuan om lo sham te ti pa chuan min lo ko a ka phuzok min tharo ti pa chuan a ku chu da son ka tuma a theilo ani mai a sak tlat min kwa nget lutuk khonga in tiang chuan min ti su ka ti le a alama chuan min kwai herin ka ti pal ka kal san don che ni pon tun zan chau chu hun min pero ikyang om turin tun bak chu inuna ka inrol to lawanga ti chuan chung re la changa na tam tak pai cheu chunga soi chwa ka ni ti chu ka shemaya ti chuan ka khuma chuan kan muduna enge ka shat ni kamu ve mai ma se min kwa bak chu engma thleng lo jing khwa lo wara ka har meu chuan lo tlai to Eric chu lo om to lo a tho lai ka shemya lo kamu tui hle ni nge yang in hoi ka zuk chuk chuan e ronga lo bol ani chu ka zakin ka in thlashung tak set om pui zok kamua a in nei tu zokin ronga lo bol ani chu ka za lawanyang kha ilo tho to mo min ti chuan ka zak zwal khoi ka lo ti zo mang ti pa chuan bula chuan ka dinga a angai lo walom hei ka siam zo we ti pa chuan ka siam zom ngala a ei thwai ya aruma chawina in siam zo nu chuan ron chuk thlalea ka kalo bai ti pa chuan a chhuaka ni zan thil thleng ka thleng lo ang vekani ka ngai to an let neu lai chuan ka phone ron ri wang chuan ka phudeu zok number shat lo achangin ani tlat mai call kalak rwal chuan uilanu kania voina in hulokang kalau lamang che atia da mak ka hu phur lutuk enge soyanga tinge min ko chan niang le ti ngot chu ka bai pui ani uilian na siang yem ti te chu ka ngai to na samai ti chuan kan ko ta motor hona ron meri ka wang chuan ka phuna sakher mai ama ain kalung phu te chu ron rang zwa sawa chwalo thai ni silo ka wa chwa ka tim deu dai chuan karlam panin anung lama chuan ka chulut thaka biak po in belem lo chuan min tlan chwa puya khoilam nge kan pan don ber ti po she lo chuan ka chuang mol ve top angai na she lo de wa ka chut ngoi reng nu chuan a o churon thian kharin chukang le heta hian ti le chuan kan chhuaka restaurant lian le changkang ti shat taka chuan min lu puya ti chuan kan chut dun wang nu chuan uili idu wang ani lo tro
sumwanga lo kop ve mai ni tiro min ti chuan karin phak bak dei ani amak tak zet ani ka thin lung hi na wang wang mai nilo chu tiang wanga nilo uili ka hmanga yelom ka ti chuan ai nilove immangai wang nilovin asumi du wang ti ka sia kalsan la idu angjat le innu fa in chom na khop chu ka peyang che min ti ni chu kanu rwal ma nila ka chang te ang che ifa panuna yan ka du thu wanga lut ka nilaw min du lau chung in bar luye mo ka ni hek law min hmanga ya wanga omve chau ka ni chuan kan nu fa chir the na min man hi ka du law ani ka fa ti ka chom na le kan nu fa mamo chu ka phak tok chuan ka thok chuak velom nanga sum hi ka mamo law chuan ifa pai kal san tura min du ngoi ngoi ani chuan ka kal sanang chuan ani po shilang che min lo jim boy to su se ke ni ang lut na nei lo chu tiang hi kan chan to kania anu hausa zet nen hian ka phu lo ani ti chung chuan ka bek chu la in ka chuak ngal ka mit tui tlak na sata wang chuan ka khomu chu fia lo vek khoi mo lai ram re taka kal chu ka chak tak zet ani ma se mi ina kani wangin ka du na akal kwal vel chu rem thlot silaw chutia ka kal lai chuan ka bana tha chak zetin min lo doma wang chuan ka hoile ta wil tinge heta engtinge min mu local te ti pa chamin pot pheya chuta ring dewa chong chuan min tharo ti chuan a ku chu ka thing not inu hausa deuh nen khan tinge mi hausa in zon mai lo ke re thei mi ina in lo chuta fachuam nei re thei na le van dwai nei na bom reng hi tinge nang ang mi hausa yan min ti boy itel lo po yan har sat na le boy na kanga to te reng nen bel cha tur yan ilaulan ve hi tu reng reng mi ti chung chuan re ru na ta wangin ka bianga chuan dan rwa lavin mit tu lo sur zung zunga adinga min en tlok tloka khongai takin ki mi min zui lok thengem khongai in tilai chu kholai ni sia hei mi min en chu pania aza thla ka ti chuan kabula om ho ngai to chuan ka lo chung ani chu kariru na e ma ka insum man lawani ka zui pe lo che ikyanga om hi ka tile cha min phi lopa abai ka chuan a chuwa min pot ngal chuan lo thei pon ni lo ti chuan min tlan pui ta wang wanga masi ka vahoile cham engri runge ka put ber po ka shelawani anu chuan min lo thlir na sa alung oi mel vak lo chutia ka soilai mek chuan uila phone chu ron ria akal sona wang chuan an chong le soi chu ka session lo shat kher po ka tum lem lo ka tan chang kai lo tur ka shat achul ve lo te po ni thei ani aron phei chuan kimi engkim hwamin min nei dungem aron ti chuan angai na ka shelawani kimi engkim ka shilang che kantet la yan ka pale kanu te hian an chian te nen fa kan nei huna kan fa te ve ve kan la in nei tir don ya ti in thutia man lo siama ma se ke yan ka pom ve lo ka du lawani tuna min nei lo chuan tun kar to pa yan kan in nei nei a thleng don ani ma se nang hi ka hmangai chea ikyanga om hi ka du tak zetani uil inu le pa thu ang chu zomro ke chu nei tlak kan ni lo ka tileya ana ina beidon mel tak zetani ka khongai velu tuk ma se atana chatur zo kani wang chuan kalmai se ti chu ka du thu samani kimi tyang tak hian ani mo i thin lunga mun ka lo nei velo ke chuan engkim huamin engnun hlui po engnun po lo nei to ma la ke chuan ka hmangai tak zet che sin tinge tyang ri ru hi iput i mak tak zet ani ka hmangai ngoi ngoi che sin ti pa chuan a trap ta zoi zoi ya ke po ka cha chu chuak lo ani mya lo ka hmangai ka ton le sak berania ka tan chuan kanin ton chung ka rei ma se arei ka ti phal lawa enghun ma hi ka kham lawani ka thlalela akyanga ka om chuan ka thla muangin ka ha dam tak zetani ma se kan du angle kan tu manghian engma hi thleng thei selo khwanu rate chu nirei laute in kopin anin neya lim takin an oma ke chu kan ni velo khwanu yan ka tan wa nei na hi siam ve ngai lova khwanu ruat kan ni lo wangin kan pom thia mangai mai ani hi ka ti chuak sham
ma se ka in sum thei bik lo ka chap ta hok khok mai khoila mangi min kalpui tum ka shem ya lo atlan chak em awang chuan ka hlawa anunga chuan thinrim na nei lo ang mai in ka bei thlopa a bike ding thu tawang chuan ka talo chawani akong bora chuan ka chamna le ti chu ka sha ko hoi chuak chu khoi molai khotopa chuan kanom ti chu ka sha ma se amuna thaving an nuam khop mai I chuk don nge ka choi thladon che ti chuan ka chuk rang khop mai lokaro sotilaya son va chulok anga ti chuan athu oya zoi mai lo chu ti thei ka nei lo kan kalpheya chutna nuam sa thilo oma a o thian khara ZOTHANKIM engri ru ngei put ke hian ka thin lung zong zong hian ka mangai cheni tinge kanu te nan nei don lo chia a nei tu tur che kania tiang ri ri put har satna ompon tuara paltlang dun tur kan ni sin chu tiang tur chuan kalawin ngaya atia chongai na ka shelo uil ka mangai che mase I chung ten min du ngai don lawa achan po kan din mun ni ain ang lo emani chuwang chuan khongai takin min kal san ro nu thloi ni lo nu la pa ngai fel le le khathiam na nei hausa I mudon le tu ke chu ita tur kani velo tianga ka fa te en kol om hi katania na chazo kani kati chuak thei sham khongai takin tiang ri ro chu pulo sham te kanin neyanga engkim ke man ka ngai tua thei I boya ngai lo nang ang mei chai ka tong lawang chati ka hlau tak zetani nu thloi manila I zo omin inun hi kholo velo nula tam tak ayan I chadai zo katileya will keniang chu zo omna kan nei lawalom inu le pa ngai dan tur po ka thlir thiam vekani anfa patan chuan nula pa ngai takan du don ti chu kadem mya lawania tiang har sana nei ai chuan kan khwa ka hole don ani ka faten min mamo in an kyang ompo ka du ve to a katileya a thau chuaka a bike lampan chuan a pheya ka zui ve maya local ro ho ang ti thla phan chei ka du lo ba se kimi khwanu hian hundang arwat le ani emo kan thi nuwa tal leng du nang o ke chuan ka thin lungin azong chenga a hlat ngai lawang che nang chau ka mangai ni anga inireng bokang khovela khwanu in kan tan munarwat lawani chuan an soi piar wala tal chuan mun min ra sak ve ma na chutiang huna om ngai ni chuan chatuanin katani reng to angche ti pa chuan ka chala ron fopa atop nan tile supin ka muya chuan du tho takin ron fop le ton ton keipon har sa ka ti ani a har sa ka ti tak zet kan lim done mokati velai pon lungai na le har sat na in min chim zela ke hi chu khovela nuam tong lo tur le shom tin reng tong tura khwanu na rat bik liao liao te kani ka in ring rum rum zo kani will kepon he khovela hian nang nen om dun theilo ma ila akal ma sa zok zok chu in nga kang o ti pa chuan ka huai sen na zong zong som khomin amuya chuan ka han fo vele zewa ti chan kan tlan hole wangwanga kanin kota chuan min da a ka chuka ka han hoi pe chu min en to me alawin in her futa atlan chuak le nal nal vo in ka un mandan chu kadam chunga ka shat reng to turani don sia in chunga chuan lutin pe lo vyang ma ila ka che chungai sia ka thei ang chuan ka cheya ma se kari ruwa eng ma lang lo ka chawa ka zoi ngoi ngoi ani ti chuan ni te chu liam ve zelin in nei kar chu ka dong ve ta hlol mai uila te in nei somna ni ka mu chu kana tak zetani ka soi fia thiam lo ka thin zon hi atotin tho cham chuan ka thimai donin ka sha ka ruma chuan tlan chawin ka khuma chuan ka bok ta thlopa ka tu khuma chuan ana hleyang tiro ka sha ni hemi ka shat wanga uila lakalak shan che tum kania mase imi chu ti delina omsia kalai nat lutuk che ti pa chuan eric chuan ka sama chuan ron chula lokaro ente he naktu kai hak tur korpu ka le sak che nia kan pani in kan kal ve don nia ka shwa yang che mase damlai lu sun ti sha deuh kha chuan ka shwai pe lo che nia imi te ka boyange achang tunu aya chelawini turani nui suk chong chuan atia min ti hlimatum ti chu ka hai lo na sa
zan kamulawa ka eilawa ka chong tam heklo achul chena le thil min zo chawin ka chong ve pe chokani kanu le pa phei chu ka be pe lo ka thinan tirimin karirun tina tak zetani mase an fa palu lul zet rilru anti nat man hi chu an la tor ve ngei karingani atu ka chuan in nei na biak in lampan chuan Eric nen chuan kenin khal chhuak ve ta a biak in kan lu chuan Eric chu ka wana a she thiamani in ti pachang sham sham ro o min lo ti sup dara ria monu lo luta mi in min mu ang ti chu ka hlau tak zet in nei thu tia man cham lai te chuan ka lo in hum ru in ka in seru na sa hle ni in nei program ma zo nu pona kan chhuak ka thlan lak lai chuan mi kara changa bi ve in zoi supapon chhuakin kamangai dam takin mangcha o ti in ka thla liam ta ni atop ta